A hmuhnawm dawn tlat hetiang hi maw hei tunah hianin hei vawksa lei turin vawk talh tur kan en dawn a hei bazar ah khan kan zuk kal an chinah khan bazar ni lo chuan lei tur kha eng vak bak a lo awm lo tlat mai a kan cham chhung ei tur hi sa hi vang dawn riau mai a vawk te ah kan cham chhung kan kham khawp tur tawk vel. Lei mai kan tia tlemin a sum siam chho pawh a tlem phah deuh kan ring a chu chu kan en dawn a tin a nei tupa hianin rawngbawlna te ania ka lo pe tlawm leh zual ang cheu a ti leh nghal a kg 30 vel lek ni thum ni li vel kan cham chhung ei tur kan en dawn a ni. E hei naupang ber maw a ni. Ei tham ve dawn hi mahse thau mar pang chu ni lo ni maw a taksa va sei ve tawh. A me bul. Me bul tlat. Te te tangin a bul a maw. Engtia reng an tawh hrim hrim in. Kum khat tling tawh a March thla khan. Kum khat tlin chuan. Kum khat tlin chuan a ei theih. Sa tui dawn nei chu. Kum khat tling lo hi chu a hmui tha lo thin a kum khat hian tlin sela a zir a maw. Lian vak lo pawh ni se. Kan upa kan senior te ho nen hei khan an en dik a. A kalkawng kha va thui ve rawn kai chho mai dawn mi rawn kai. Thei mai ang hei i heta helai hi kawngpui hnai te maw. Rawn kai chho a chu rawn kai chho. Helai vawk hi an en zo a hei vawk neitu te an nia kan kohhran ni maw he vawk sa kan hneh dawn ni an vawk tui tak mai kha helai ah hianin a short cut deuh kan rawn kal na thui lutuk a. Hei hi tha mai. Aw tah khan. Hei hei awm tha lutuk lo. Fish te pawh awm diat diat alawm. A nuam hle mai in awmna lai vel bawr chu a hmunah chuan nuam. Sawti lai step kha dur riau mai a chho hup rawm tlat thui lutuk a. Chho deng deng hle mai khi. Tar tur a ni maw? Sumdawnna kha chuan tar deuh ngei thin a lo a ni kha. A tin lak thin a maw? Ruk ruk thil a ni lo bawk a pawi lo ve. Umm awle tunah hianin aw nichin kan vawk talh bawk a kha nia hei kan la talh reng a ni aw umm tunah hianin youtube channel vel ami tur kan han siam mek a tlabungah kan va zin a youtube channel a kan upload tur. Siamin tlabungah kan zin mek a ni tunah hian kan va uak kem zawk a. Tlabung tlabung khaw lum vang lai taka vawkhan rawh chu man hla ve tak chu a ni. Umm ti hianin hei Tuikual Kohhran Tualupa Pu James-a kha zei deuh mai a kha thiam ngah lutuk pa kha in chin ami a kha kalkawng vel ami. Rawn ti lang tupa kha hei vawk talh te pawh hi lo thiam hle mai a bawng tuthlawh te chin bawng tuthlawh te chi hianin vawk pum khat hi ziat zo dawn a ni. a hah thei bawk si lo umm hei hi chu lal fuh te a hi ni ringawt chuan hei a kaw chhung kha nia tah khuanin a thi thun te khan an siam anga chuanin umm hei bawng tuthawh hmang thiam a. Tuikual Kohhran Tual upa Pu James Lalrinawma thiam ngah lutuk pa kha a ni. Chuan hei gas a khuh char char tu hi Pu Lalduhthana Kawlni Ramthar rawngbawlna lama tui em em mai biakin inkhawmah pawh lau reng Pathian faka zai tui kha a ni a tunah hianin hei an pahnih hian zawh mai an tum midangin tihpui an tum pawn an thin a rim dawn a chuti khawpa inpe chu nia hei ah an ropui dun khawp mai a. Hei khulaiah khuanin generator pu thar te te ho in an siam tha a zanin a hman tur hi chuan a thithun bakah hei a thi hlang a kha nia hei thithun tui tak mai kha an siam dawn a chuanin helai hian a la te a la leh a thin leh an dah kha hmeichhe kawt chhung ami ho kha tah hian a awm a ni chuanin hei vawk kha sawi ang khanin tlabunga vawk an vulh lai lian ber umm kha kha kan hmu fuh hlauh mai a tunah hianin hei kan han rawh mek a an rawh zo tep a ni hei thil hi an thiam hi ka tia umm engkim mai hi an lo hnehsawh em em vek mai a eng nge maw a chhan ni ka tia Pathian thu awi an nih vang nge maw ni aw nge an zei ve hrim hrim pawh ka hre lo a hei. Bawng chu thaw hian a hneh ve hrim hrim bawk a ni. A ziak tu hian a hneh em a chu vang a ni. Aw ti hianin a tui dawn a a thlan a tla zung zung a a thlan te hian vawk te hi a bual huh vek tawh a ni. Vawk hi lian khawp mai a inchi 37 leh chanve tlabunga vawk bul lai lian ber kan hmuh kha a ni a hei a zualpui hi a han piang a bak hi chu tuthlawhin maw tuthlawhin a bak hi chu a neuh neuh hi chu tuthlawh a tih ngai tawh mai thei a ni umm nakinah kan rawn lang leh ang. Hei kan kan kap dum leh vek tawh mai vawk pawh hei ut tui tha dawn a tah chhuah na te pu malmala te pu kima te a vawk rawh pawh hi lo thiam viau ni hi a hei lehlam pang hi a lo ut lo. Aw a lehlam hi kan la rawh ut lutuk lo a aw pawh kim an a kap leh dawn he vawk hi kum khat kum kum khat zen zawn an bul a hei a lian vak thei lo a hei bak hian a sei at a inches 36 la chan ve chauh a ni a chuan kan cham chhung kan kham tawk vel dawn ah. Tura kan ngai kg 20 30 vel. Pu Kima pawh a thiam khawp mai rawh zei viau ni. Zei thlang chu ka hmu pa rawh viau maw. A rawh buai thlang chu ka pum ni kha chuan. Hei a ring a piah lam Tualneihsanga te Vanga te Luthana te Kawchhung lam A kawchhung lam department Kawchhung department Hei chem hi Pu Muansanga chem siam MSX chem siam kha nia a ngam hlei hlei viau em ka lo en ang. A ngam lutuk ami. Han han cheh chiam pawh a ngai lem lo ani maw han hei chuanin han thil tluan leh lah. A tenawm ang reng khawp mai hei a hman tlak dan reuh teh hi a. Hei rawh that a phel phel darh sawm a ni. Hei chem hi Pu Muansanga chem siam MSX chem siam kha nia a ngam hlei hlei viau em ka lo en ang. Ka chhawk kang tih ka hlau khu lai khu ka zuk sat tlang tih ka hlau maw. A ngam lutuk a mi. Han han cheh chiam pawh a ngai lem lo. Chuanin han thil tuan leh lah. Awle. Hei le. Awle hei an vawk kha kan tual upa hian ama chem ngeiin sat a ni khu enge ni a an a chem khu ah a buk ang tih ka hlau lutuk a chem zawk khu maw ka chem kha hmang rawh u um um awle um um. Kan ti ve ang a aw A hrawk hrawl chu tui lo a lung a lung umm khu kan tual upa. Pu Buangtea. Ah tunah khuanin chu umm upa Malmala Ramthar chairman in ah an bei ve dawn a ni vawk kha tan bun tur a nia chah chan sawm tur a nia hei hi naktuk lamah te pawh helai camp compound ami ho te nena kan a phing alo la awm tuh mai ah naupang ho in an duh ang a. A phing uh tikhuanin tan bung dawn a ni kan kohhran upa Ramthar chairman upa Malmala umm a a ti bung der mai umm umm. Lehlam kha lo dawm pui a ngai nei ha. Silfai zel ngai. Nge silfai ngai a? A pawn kha han en la, a pawn lam kha. A ngai lo. Nakinah. A ngai lo. Um. Awm sawn ru in inform a bal ang. Um. A le lo kaih pui rawh le pu zawn le an kohhran upa kha. Thi kha lo per ang e aw. Um um kan rawh tha leng a kha kha maw a han tha em um. Tukah chuan tui lo thin. Aw. Vawk sarep tui chi a tui dawn rap thlak a ni tawp mai a ni. Sanghal sa ni lo hei chu vawk zo vawk sarep a ni zo vawk a ni tawp mai a ni. Vawk pum khat an rep zo vek a nia tui dawn hrim hrim. Kan tuah deuh ila al lutuk a. Yeah.